ole kan riat theu angin tun lai chu Mizoram chunga ru asu na sa ema mun sang sanga leimin na sa takle in chim riat tur om zul mai hei wang hian sarkar point kan him jok nan school no pangchol apuang hial ani sarkarina inven na tura asoi tel lo thil poimo em ka soi ve du chu mitam takhi chu kan mut don hian saruak lek lekin thom no pan te kan in bel thina a then chu hak lo zan lo mang te po kan om thei a hun lai te ni boka tun fur pui ruwa tui tam lai hi chuan thil thalo lo thlen thut pwa tlan chuwa ngal pui tlak in bel sam samang u thom no pa ngai kan hak chung khamin ngak don si lo ti te hi kan lo soi ve lok ani Royal Air Force Senior Commander Godard Tilton mak tak mai kha kum sang khat zakwa somthum panga khan Royal Air Force Officer Victor Godard chuan thlona akhal lain thil mak tak mai soifia ngai na po asiat lo chu atong tatlat mai chu athil mu chuan a thong em ani indo pui pani na lai vela thil thleng kha ania Victor Godard chuan Andover England an airbase atang chuan thlona chu khal chuakin him takin Edinburgh Scotland airbase chu athlenga anai theyang berakal turin Scotland airbase lui gem lam konga chuan athloka thil poimo tia reilo te om nu chuan thlok let le turin England lampan chuan akalna kong ngaya chuan athlok hoa reilo te athlo hnuah van sanga om lai tak chuan thli le ruwa pui chu na sat takin alo thok ta chiam maya trek te po na sat takin atla ti chuan chu ruwa pui na sa em mai chu thok le khatan alo re le ta duak maya ruwa sur lo ang mai hian ni po alo sen sa vu to ani thli wang chuan athlok niam dewa chuta an hoi chuak chu thlona atang chuan Scotland rama Gem airfield chu chiang takin azuk muwa mak ati kher mai he athil mu hi mak ati em chan chu he thlona tum mun hi ro san to ania akal lampo khan a munge ya ma se nimin abo kha vek to awangin a chhia in an hok hle kha ania a hole lama khatianga moi em maya airfield thar hlak anga a mu kha makati hle ani chu airfield chu alo thar vuk ringot lova thlona pali lai alo omboka Royal Air Force thlona te anglo takin an thlona te chu an hnoi enga mechanic te po an lo phu suawa form pol moi tak an ha an form te chu kum sang khat zakwa somthum panga vela an fashion nen chuan a in anglo hle ani baka Royal Air Force mechanic te hian form uk hi heng hun laia an hak ber thin ania chu thlo theina pali zinga pakhat phei chu khoi atanga an lak lu nge niang o tia makti ema a en mek lai chuan thli le chhum dum khui mai chu wana alo lang le na sa to sia man mo takin England lampan chuan a thlok hota ani he thil a mu atanga kumli kumnga vel hnuah Gem airfield chu siam that chhole ania Officer Victor Godard alo mu dan ang chia khan siam ani an thlona te po chu rong eng an hnoya kum reilo te a mechanic te form po apolin an thlak ani ome Officer Victor Khan thil lo la om tur a mu tak nge a phua chop mai eng ma proof om si lova ma se athil soi chuan mitam tak makti le ngai ven a hlo hle a indo pui lai chuan thil mak tak a thleng thina sipai thi to thlarang mu te po an tama anin soi siak na sa thin ma se Air Force Commander Victoria thu soi zet hi chu mak an ti hle ani hei chau po hi ani lova kum sang kha zakwa somli paruk khan thil mak tak Godard ta chunga hian a thleng lea kum sang kha zakwa somli pathum khan South East Asia and Kulturin India an posa Shanghai party na om lain officer pakhat mu mang an soi chu alo hria chu officer chuan Sar Godard chu mi pahni le mei che pakhat nen Tokyo lampana an thlona konga chiat na rap thlak tak an toka thlona tla an thi thu asoya chumi zana chuan Tokyo lampana thlok chuak le ngal tur ania Godard chuan mi pahni le mei che pakhatin Dakota airfield ta chuan an lo ngak ngeya a thlona a chuang tur chu an ni chi abok ti a hriat chuan makati hle a
amai ro chu godar ta te chu an thlok chuak ta thawa van duai thlak takin an thlona po chu a che sual ta a amai ro chu officer pa mu mang ang lo tak chuan tu ma thi le hliam na lutuk anom lo thung he chanchin hi Saturday evening post a chua ani nge van duai na le thil mak tam tak tok ma se senior commander godar ta hi kumsom kwa pariat vel mi ani in a chen na ina aborala an na ang hi hla om viawin lang ma se indo pui pahnih laia thlona khaldam chuak ti taka soi tur anga hle a heng awang laia athil ton tuna ka soi chau lo po le khabua te ziakin an chua hial ani ome